technology hi ma sang atang towa mishing te man ropoi mo tak ania thiamna le finna te hi rin phak bakin athang chak bok technology pakhat arampum ti thlabar tu awma chu thil chu military technology hi ane atomic bomb an siam chu hnu atang khan ram tam tak chuan ral thum chu ama aya ngai sakin tuna phei chuan mi puiten an sung tu ngai lo tur khol te chu an siam chuak ta tun hnuah phei chuan mi tam takin technology manga khovel in do thei dan tur chu kan hre thiam to ome ama ero chu tut nai lok khan thil dang dai tak mai leak out a om he thil hi man ro thar predator movie intih ani chuan i riat than tur ane predator movie hi ila in lo ani chuan sang ha zako somriat pasaria sci-fi movie lar tak ania predatorin atumber chu mishing dale alien species tam tak tha ane he film ma technology sang tak an siam mi ten an mu hian mak anti tak zet a chan chu ral thuam chi sang sang khovel eng sarkar poin an lei du tur akol wang he ane ni masela mi tam takin he technology hi science khovelin a pho chop mai anian ringa chudi lai phe chuan heng future movie hi ataka thleng tur chuan thil oi omlo tak po ane ni masela alan danin science fiction science in a pho chop nia lang chu atak takin a thleng tatlat mai chubaka heng ral thum te hi khovela ram sang sangin an nei chotan ta hackers then Japanese sarkar file sang an hack sak nuwa heral thuam hi an muchuaka ti chuan he thu hi newsin aron pum vele bok heng documents then khatte hi mi puiten an she tak tak main dan cha ania ni masela hackers dam chok then khatin thudik tak an pongzar chungzinga poimo ber chu military training video a sipaiin sudanglam tak a hak he ane sipai hian thum thonhok tak reflective crystal atanga siam chu ha in sequence nen ainang hle voi khat muna chuan sipai hetianga in thum hi chu thildanglam te chiam ani lawang chu amaro chu second ray lo te hnuwa camera chuan ala hla a sipai chu camera zone a chuan ala ding reng mase meter nia hla a han din chuan thil danglam tak chu a thleng ta sipai pa chu mu tur aum tatlat lo he ai chiang hian mu thei lowin ain siam thil ni thei ani ring ve em mitam tak chuan video hi edit emo an lo ti mai thenga mase atak zia chu video kan en hian kan mu thiamang chu invisible suit siam chu atum hi thil thar ani lova pangai taka ponzar aum lo chungin khovela ramsang sang te hian kumtam tak chung chu mu theilova in siamna invisible suit hi siaman lo tum to thin ram zong zong hian an hmel ma te huam chunga mu thei mi lova lu thei chu an du thu sam ania he hian scientist te chu he technology mu chuak tur hian thei to pa chu tir bok predator suit ataka siam tur hian specialist then khaten an rindanin chameleon omdanang lak chu technology thatak anian ring atlang puin hetiam bo top ai hian chameleon te chu an chena zirzelin anin thak dang lama an bulvela thilpian zia an rong le omdan te chu la chongin mithian a hmu theilo ta thina abik takin an hmel ma te mita heti zong hian Japanese sarkar chuan mu theilowa in siamna invisibility suit chu asiam ta ani he hian metar tlem te chawa po atho tir thei theory danglea chuan crystal thar japanin an siam chungchang chu akok le a na chu thatakan tho theinan crystal chu suta chuan da ane he crystal hian mishing phena thilom te chu a en khal theya ani lo vek poin ambulami chiang te po munhla taka changa lo en tu te mi da chuan engma mishing mu turan omlova
hei hian an bul hnaiah chuan mi tu ma anom lo ti angai tu tir thei he tiang hi ani chuan su thian sipai te chu an hmel ma te chu ol samte in an hne tir thei don ti na ane theory pathumna chuan su thian en khal theina screen rang chu aneya chu chuan ambul vel tha chula in mil takin aum tir chu wangin heng thil rang phena hian su thi alo biru reng dona mi tuemo ambul hnaya an kala an hre chuak te ani lem lo chuan chameleon su thian sipai tam tak chu mun hlataka po athu bo thei dona malam hunatan po ral thuam la tak ani thei pokang he tiang hi ani awang hian mitam takin he technology hi Harry Potter saga nen pon soifia antuma researcher te chuan rang takin anro changlet ngal mitam takin anrin danin inti bo theina pon hi engtiknia emo chuan atak tak ani thei anringa chu thil chiat chu Anjali Basaria po hian Indian Times in an interview truma asoi chu ane invisibility cloak inti bo theina pon hian chona lian tak aron siama achan chu eng chu thileng poa en khal thei tura siam angai wang ane mase ataka siam tur hian harsatna tam tak a om chu baka suda om to laya inti bo theina pon hi tunge mamo to chuang le technology thar Japan le ram sangin siam chua antum hi atak nge yin athleng thei tlat researcher tam takin engia ni chia soifia na an pe thei lova ani lo pon he thil chungchang a hian ngai dan an nei thiam lo khovela sarkar enge mober lo pen chuka mi puite ma a an lo pho chuak te ani lem lo chuan amaro chu mitam takin he thil hi siam thei ani an ring lo achan chu ram pakhatin he tiang technology hi an siam chuak thei ti an pon zar ani chuan khovel puma an hing chet mai baka ram le nam inen thak na le in phiaruk na tam tak a thlen don ane khovela sarkar sang te hi he tiang technology nei tur hian an la in ring tok lo chu wangin mi te hriat thei lo tura da chu thil thaber ane chu tiang chu ni thoma se ram sang te ban phaka a reng to thunga tuna po hian an mang mek to sarkar hian he tiang man ro hi an lo ngai to rengem mi tu man he zo na hi an chang thei lo ma se thil pakhat chiang deuh chu he hi ral thuam la tak zinga pakhat un rei tak liam ta tang tua siam an lo tum to chu ane he man ro mang thei tur hian hun tlem te chau angai to mai thei ole Japanese file atanga predator ral thuam ang tak leak out kha engi ngai ve dan comment lama milo share tir ve don nia comment lama milo share tir ve don nia